July ni khat khan interstellar object pakhat chu kan chena solar system omna lampan hian alo thlawk mek ti NASA chuan alo mu chuak to a tuna hian he object thla hi lak to ni in eng thil nge ani chia hi chiang takin ala soi theilo he interstellar object dangdai tak hi 3i atlas ti in aming an phua kilometer som ni zeta sei ni in abialam len zong hi mel kwa zeta lian ani boka darkar khata mel noi khat singthum sanga zeta chakin niom na lampan hian aron thlok mek European Space Agency ESA chuan Hawaii mi telescope chak tak mangin space a he object 3i atlas thlok live video hi ala a kan muang hian he object hi a eng thale a enda na tanga chu chuan solar system pon lama tanga etiang interstellar object lo thlok lut mu chua to te ne na an khai khin chuan a let tam takalian ani a ayan big na chan hi thil dang wang ani ring tu anom bok mithiam tam tak chuan he object ayan big na chan hi chu comet nung thatak simei khu ani an ringa niaron nai zel taka chuan gas le vura pai te chu ron chuin chu chuan hemi eng phut mai koma hanti hi aron siam ta ani ante heti lai hian Harvard professor avi loeb chuan he thil en dan hi dan pa ngai thil eng thin nen hi chuan me bela har sat thu asoi thunga comet alo ni lo ni chuan hemi eng chua hi fin na nei tena an siam chop ani thei thu asoi thung kan khovel ta na hlawom thei lo thli thlai tu NASA Atlas telescope chuan 3i atlas hi atira chuan eng de ve angin amu pota scientist te ngai ven lo chonga len space kha an lo lak to te hian an lo mu mayem ni ti in an enlet ngala data an khon khom le tun nuwa than lak fu te atangin 3i atlas hi solar system pon lama tang local interstellar object ani ti hriat chua anita ani tuna hian mel makta duai zali somni a hla a awmna kilometer ang zong chuan kan chena khofela tanga kilometer makta duai zaruk somsari chuang hla a he interstellar object hi ala omti na ani chu 3i atlas ron thlo chak tan le akal kong han chu thian a hel arsi atanga ron the chua ni nge yen alanga kan solar system hi aron paltlang mek ti a hriat thei bok ni in mithiam te chuan an soi NASA ina a chu tan chuan kumin October ni somthuma ni aron nai hun lai ber hi a thleng dona mel makta tuai za somthum vel hla ni in sikei sen in hel na kong hi aron paltlanga khovel aron nai wang lai ber tur hi mel makta tuai za somnga vel hla ni thungin khovel ta na hlau om ani phaton lova 3i atlas hi hetianga kan solar system lo paltlang train interstellar object an mu chua pathum na chia ani bok kan chena solar system lo paltlang hetiang interstellar object an mu chua masak per chu kumsa ngi som pasaria mi omua kha ani a virba ka a thlo chak ema wangin professor avi loeb le a tho puite tho hian he object hi alien kai noi ani an lo ring to bok avi loeb chuan omua thlo chak tan hi gravity mang ringot thi chuan soifia thei ani lo athia thlok chak turin simei khu pa ngai te anga gas a chua mi lo hi amak na lai ani thu asoi bok chu wangin tuna he interstellar object lo thlok le mek 3i atlas po hi an lo mu chua to thi lang tho hi ani thei thu le alien thlo na lo ni reng thei thu asoi le he object alen dan hi soifia thiam harsa ati thu le comet alo ni lo te ni chuan alien lampang thil ani ngei a rin thu asoi bok heti lai hian mithiam tam tak chuan avi loe pangai dan trom pui tur hian fin fiana that tak a om lo antia thren khat chuan alien craft ani lo ati ringot theilo anti bok Jordel Bank Center of Astrophysics Director Professor Michael Garrett chuan
mi mal ngai dana chuan alien craft ani ringlo mai la heng interstellar object te chanchin hi kan la hriat tam lo wangin alo thlawk lu tom chuna te hi chu uluk tak alo zir chian zel apoimo atia alien thlawna ni turin evidence nget tak aum lo thule hetia han en mai hi chuan planetary system dang atanga ronin the chuak space thlawk wal mai ic body nia alan thu geret chuan asoibok hetiang object hi chuan ni an ron nai hian gas le dust te ron chuin simei khu kan tia hian achang thina chu wangin tunami 3i atlas apo hi NASA le European Space Agency te hi chuan solar system pon lama tang local interstellar comet ani nge an ring het hle e interstellar object a en na chan em apo hi gas le dust achua te hian niaron en khalna sat wanga an ngaya lungpa ngai ai hian vorin ni eng ain khalna sat theida nang deuh hi ani e ante Dr. Mark Norris chuan hetianga gas le dust achua ni chuan comet lo hi chu thil dang ani theilo ati ve poka kan lein hlat em awangin aron nai deuh huna chuan hi ayana sa hian gas hi aron chua dona enge ani chia alan chian tur thu asoibok heti lai hian he comet hian khovela ron nai wang lai ber hi chuan ni hnung lama aum dona wangin mu theya alowin lan le hun tur hi December thla ania kumto ba hi chuan he thil hi chiang takin a mu thei don ani